July ni somni pali kumsang hi som pathum tlaidar thumania Jainarama Heilongjiang province cheng kumsom pasari mi Miss H1 intifayin nilengin huna manga achian no yeshwan hu hunrei taka mo to launen chuan in muturin ruwa manna an siamani an pani hian vocational high school khata an kalchina mase heti hunla hian hospital internship anne wangin an boydun hleya yeshwan peichu OB/GYN department a thokin emergency atem chin ema wangin hun ol anei ngai meulawa nirai ni chu nu chuan hun ol an nei ve hlawa in mu tumin ruwa manna an siamani Miss H1 in atifai zau che a achianu lo thlen hun chu alo ngak renga chuti lai tak chuan achianu yeshwan hnen atang chuan message hedonga kalo phei meka mase hi raipor pakhat ka to khlau maya anom samlo wangin anina ka thla phot dona chumi nuwa chuan kalo thleng pheyang tin ateksa chu message thilpa ngai tak angalang chu achianu po chuan ngai thatlo na nei lo chuan alo charliam ve maya achan chu ishwan le achianu Miss A te hi aninkar hlawa minisom lekkal niin achianu chuan pen koina turpo nei se alo bera minisom ni emo minisom thum vera chuan ishwan chu alo thleng man tura angayani masirin lo takin darkar khat aliam nu poin yeshwan chu a mel mu tur om talawa mise chuan a khol china mase a chang theilawani amangang chuan achianu chu zong turin a chwaka mase khoya ma mu tur om chuang lo chuwangin Miss H1 yeshan chung te chu a shil wata a chung tele an chian te zong zong chu runkal khomin zan khwa chuan an zong ta ni mase yeshwan chu mu tur om chuang lawa chu tle rol kumsom pasari mi chu borwa ka atham ralta emo ti turin are tok tok mai ni achung te chuan police a mi bo report in police te chuan chui sui na chu an thok ve ta ngala seito angin yeshwan le Miss A te hi an in po ai nai hleya chu wang chuan anin in kar konga security camera zong zong chu an en chuak veka ti chuan a chet vel na hnung ber chu an muta hlawani tlaidar thum le miri som panga chuan t-shirt par le kekor bul ha yeshwan chu kutler peng pakhata chuan akalaya langa nihlia pol akeng bokani chuti lai tak chuan kutler pia lama chuan raipor chau to nu pakhat hi alo ding renga ti chuan yeshwani alo kalphei lai chuan a mu warwalin chu nu chu tlutur ang taka omin abula local yeshwan chu chela reilote anim biak nuwa chuan an pani chuan an bula inlian tak ding pakhat lam chu an panta ni hemi thleng hi chuan achianu nena message a thon nen khan ain mil veka mase chuti lai tak chuan security footage en reng tu police pakhat chu run chong chhuakin ngoiluk te u he raipor nu hi arin hlel om riawani tin footage chu play non le turina tia an han en non le chuan chunu chu a ma dewa chang to khan kutlera chuan alote kwal to a thil song ni om takin a hoi kwa shuk shuk bokani ti chuan yeshwani alolan rual khan chunu chu atluta thutani kha heta thil om dana chang hi chuan police te chuan chu raipor nu chuan lema changani ti an che thiam ta a nu chui du de chuan an che zel dan turan sha theinan footage chu mundangami an en chun zom le ta a darkar thum no taidaruk le mrisom paria ta chuan chu kuthlera chuan yeshwan chu mangang taka zong mup tu a chung tele a then rual te chu an kat nu ka chuti lai chuan chu raipor nu bok chu alo lang le ta ni hemi chum hi chuan mi pa pakhat nen mu niin suitcase lian pui mai hi an nuk pheya motor nung bungroda na chuan an hlang luta an motor chuan an tlan ta dayani he footage an mu nu hian police teril ruwa chuan thil thlen dan o mangtur chu arun lut suta yeshwan chu raipor nu in an ina ashwai lu nu khan thatin suitcase chuan arwang khungin an tlan bauta ni an jingani police te chuan an mirin hlel te pani ni na she turin nu chui na chu an thok ta ngala security footage changa thala kan nei chu kengin in tina chuan an zot kwal tangat ngata ti chuan an ni na chu an she thei ta ni mecherai por kha kumsom ni pariat mi be tan ni yen abula me pa kha kumsum thum pasari mi
Yunjian Bai ania an pani hian Nupa niin police chuan an background zong le an kalna tur omang te chu chui chuakin a topa chuan a pasal te kholama chuan an biru ti chu an she thei ta ni ni thum chungot an zon hnuwa July ni somni pariat lailama chuan anu pui be chu an muta a engma thup nei hau lovin tolan tha thu chu apuang ta veka thil soipui po awl sam hle ni mase a pasal omnai ro chu a hriat lo thu suin a pasal chungchang chu engma a seidu tlat lova police chuan mun hlataka abi ruk chu anjing lem lova anu pui nau pa chu thlakwa atling towa engtik lai powa nau sing theidin muna adin to wangin khoi emo nai vai taka chuan abi ru kan rina wangin chulai naya in ruak om zong te chu an dap chan ta a atup khowar war chuan a pasal yun jan chu an man ve ta ni anu puyang lo takin manani chan chu a phafai veka station lama an shwai nuwa po la changlatin tharum a tho chiam boka chuti lai zong chuan engma katilo be vekani kha amati vekani innam noina kanei velo tin a awngat ngata anu pui chuan do tapu atum niin a soi chiam bokani ani nataka chuan be hian a pasal ain rol ve ti hi engma a soilang lo shima thil dik lo tak chu a umani tin police chuan a pasalin ama apu 5 vekti mang chuan be chu chimbudoi antum ta ni be nena chuan a pasalin ama chu apu 5 vek thu an han chil chuan a sha drolwalin a mela chuan thinurna aron lang chuaka a kutte chu a khur hlokloka phatsana ni chu ariru nat melin a pasal ain rol ti chu ze boy ngai puin a shet talawani nge yang thodik chu apwang fai ta fekani thil thlen ni khan be khan ko thler peng pakhata ye chon kal lai chu a mafu hlawa nau pan mel tak mai ngai zung het po la nei lo tur ang khania asang thaien anau swa mai bok nen hetle rol hi a pasal du thosam chi takani tlata be chuan adul ko lo to chu domin tlutur ang chuan a ta thuta janpuina dilin a che ta chiam bokani anom samlo thu suin ye chuan chu pui turen angena anin thleng a thla turin a timboka ye chuan chu OBGYN clinica internship tilai alo ni bok nen nau pai nom sam no chi omziate alo mu fau to chin wangin alai nat leya chuwang chuan hlimmel takin in thlenga thla chu alo rem ti ve ta ni chuti lai tak chuan ani a chian no lo ngak tu nena khan message kha avathon tak ni be te apartment unit sanga le pakhat lam chu an pana jishan chuan kongkalu na thleng chau chu thla a kalsan le ngal maya tuma ase be chuan boyi minchan puina sa sia khongain lo lut lokla twitteron in phot ro tina soma yeshan po chuan nial chu she in engma rin helna nei haulo chuan a zuilo ta ni reilote an ti nuwa chuan be chuan yogurt da pe a yeshan chuan inin minute som nuwa chuan alu hayin ni khoshilovin omzui ta a chu thil thleng chu enreng ba chuan be mela chuan tifo indi takin anui vurvura yogurt ta khan klona zepam le jurudam lo na enkol na dam doi alo po chuni yin yeshan in ni khwa ashilo ta mo tia chuan a pasal chu kovin ilo chuak thei to etin ashila a pasal yun chan chu munda pindana chang chuan alo chuak phaya anu pui chuan heile I Thilpek tu chu nula thiang hlim iduang tak khani hi atia chuta chuan a pasal chuan ni khoshilo ye chuan chu khuma chuan thlung betin a thom no hli sak veka pong swala tum ta ni ma se rin lo takin ye chuan chu a period la yalo nia chuta be pasal chuan anu puilam hoyin an khum ta chiam maya takzet che hian thil pakhat po iti hlo tling theilo chu ni hi tin ten mel tak hian aw khum tuara Nupa chuan har satna an tok tatlat hmeichhe hi engtin nge an ti ta kang a har chwa huna an chwa zalen chuan police a report an hlap sia chuwang chuan tha amu thil tir hlen chu an tum ta ni reilote ya ye chuan chu lukham chuan an hupa a tho chu an ti top ta ni hemi nu hian a pasal chuan suitcase lian takala a arwang chu chumi chunga chuan an thun ta a darkar thum chung lekin hemi te Nupa hian tolan tha mai baka
thil thlen na mun zong chu antify ve kani Yeshua ni ruang chu karnung bungroda na chuan thunin an tlan pui ta a kilometer somni veran tlan nuwa chuan vaimi mun zau tak mai chu an wa thlenga vaimi kung te chu mishing aya sang an ni lawa an bitin a mona zawa a thim khup mai bok nen ruang the thang na tan chuan mun chataka ngain Yeshua ni ruang chu chulai muna chuan an nu chhia ta ni ti chuan yun chuan te khwala ma chuan an tlan bawa Jenaram zau taka chuan chui chua an ni anin jing lawa mase atopa chuan twal tha ani chenga nili nu le ka manan ni ta ni mase bebe in pona ba ka hian thil dang ala tlata an poi khoi zinga pakhat chu hia chua in om chau zo ka lo ni lu chui tu de chuan an ni nan dap nuwa chuan hemi te Nupa hi an poi khoi voi khat na chawani an jing lo hleya an chet na nu ma hun reilo te chunga an ti fel fai lu tukte ruang an the thang ol sam lu tukte chuan anin puana ba khi thil dang omin an ring tlatani anin puan lai khan bebe khan a mela in chirna le shom ti na pakhat ma alan tir lawa chutiang bokin a pasal poin anin puan lai chuan a ha dam mel e mema CCTV a chezia in millo zatin twal thana chu ruang man lok ani lo thu soi bokani footage kha chuan ruang man lok sa a hmeichhe bum thluk tur ngak an emawangin nu chui tu de chuan an voi khati na ni an jing lo hleya anun lui chu chui chian ngain an cheta ni jinang nge in thil rapthlak tak an she chuak tanwal boka golei chazo nuwa bebe chuan Shandong province trading company pakhata na muwa July muna chuan tuna a Pasal yunjan nen hian anin tunga a thona company driver ani thingtlang khore thei taka changa seilian ania chungkamathiamin mitin mai khan an ngaina hle china ni nupui pani chen to le vanu pakhat nei to anina chungin ama khan thil engemo mi hipna danglam tak om tlata bebe chu ama chuan alwang diam ta hleya chutianga anin zui nu chuan reilo te a in nei an du ta ni mase bebe chung te chuan an pumpui lo hleya an fanu thiamna nei sang tak aruk taka an lo chuan ve ememin ama aya kumkwa ngota upale fa nei to nupui chen to chu neya tum tlat chu an pum theilavani mase bebe chuan neya tum tlat sia anu le pate sha lo chuan anei luita a yunjian le afanu chu zuin province na nga chuan an tlan bauta a nun thar chu an chan ta ni harsa takle daudana kara in nei an ni boka atira chuan an hlim hleya naw hiala pai nuwa phei chuan anni aya hlim anum thei to lawang ti tur khopin Nupa hlim takan ni mase naw thlasari apaya changkhan an khovel chu ain her danglam chhota ni jum khat chu yanjan chu a thona company ya a chian hluitinen chuan zu inin Shandong province a chuan anin mukhoma chuta chuan anupui chungchang ala hriat ngai lo chu awa sheta ni a chian de chuan ilo she to em I oyemo oilawemo inupui nen khan kaning ngai zong to sin heta kan chian te tamzok po hi a date vek to zo kang chumule inin zuilai po khan arwalin mi pa pathuma kopa I che chatlo chin za de soin fiam tho thonan a mangna sa china lom chianpa engma shilovin inei ti na mi company client pakhat president nen po khan an mudun to tak angonga a fo duksakna te po kha ain ti thei pui viawani ome ti inan soya engang chian nge mo an ni le engang mi po an chian pain lo nei se he tianga anupui nun hlui soi chwa sakdu tu chu chian cha an ni lo to pang anupui chungchanga sian nuwa chuan yunjan chu a thinarimin an sakleya a kutte chu a thinrim lo ta wangin an khur hlok mai ni a hogonga de chuan ain se ru na sa hleya midang mutpui nu mo kalo nei renga nula thiang hlimani kalo ringa sin ma se lo ni se lo chuan nula thiang hlim ka chang ve ngai don lo ti na mi tin angai to a anupui nun hlui wanga thinrim ai ma in nula thiang hlim I tlatna ane wang so ka thinrim ani yunjanan ina thlen rual chuan anupui naw thlasari pai mek chu na sat takina soisa a khamini changkhan an nu paingkar chu a khi chhauta ni thlakhata liam le nu chuan a pasal thinrim chu a chele ta thuta soisak le maya tumlai chuan bebe hlaule a pasal tlun nan chuan rot namak tak chu anei ta ni
in sum lok te khongain ka thil soi hi longai thalok ro tihin hunkal towa alo kho sakchin dana wanga ngai dam dil na tan nula thiang hlim azun mu saka anena arun shwai ho tur tho chu asoita a chuta apasal chu alo bunga ta a chalom irot na chu kapometin a changa anche dan tu chu ruaman nan siam ta ni Yeshwani antha malok thakhat malam juni somni panga changkhan anbi thum tur chu anve chana me che thiang lim nge yani turani antia chuwang tak chuan me chela upalo tak glerol te chu anbi thum donani anbi thum masaber chu me che nau pangnin yuchan hian kumsomi fanu alo nei towa chu a fanu chian no elementary school kalpui sui chu anbi thum donani yuchan chu he an poi khoi tura hian a phur to hleya afanu ngei po chu a mang tangkai ta hiala bui bana sui kha ron shwai hola chutui tak kan lo siam don nya tia ti chuan no pangpani ten in an thlen chuan he miswal Nupa te hian yogurt ta damdoi tel chu an lo intir ta ni sui chu azoi ta hleya ma se engemo wangin an thil tum chu an ti lo tling thei talawa a chanero mi puisha ta tarlan ni lawani adut leya an target pani na chu a pasal champa kangabial no ani thunga yujan hian a champa kangalaka hian noi nung bik riawa inshat na nei china kang khan poisa alalut nem zoka chuwang chuan an inaleng tura soma a champa sumruk saka abel no khoi che sak chu ari ruk ta ni rukle khoi chat po du tok lavin tha anjil ruk boka in bo sai lok thlapin ruang pani khungna tur ible tep tepo an leilok sa ve kani ti chuan internet atangin damdoi a leiloka ti chuan damdoi dip chu thil tui chi dangle beer chunga chuan syringe mang chuan a kap lut lok ve kani July ni som pakwa tlai dar lia chuan yunjan le bebe chuan kangle abel no chu leng turin an som ta a ma se thil engemo fu lo a omani nge yang thil dik lo om ti shithiam ni om takin kang chuan champa kan hu ma deuh mayange tin an chwa san ta daya ti chuan an ro manna chu a hlo chamle ta vekani an ro manna chu a hlo cham non hlut ta ka chuan kang chu alung oi to lo hleya kong dang chu an daple ta ni kan sia sa te shwailu ai chuan gut thler lama kalmai mai singa me chha kan phi o thei chuan a cha hlei zo kang ti ngai dan an nei ta a chuti lai chuan bebe chuan naw thlakwa mi a pai por lo to a nawa nei hun po a nai to hle ni rai por lo to me chia in mi awapan naya an chan puina dil ma saka awan hai ma sak chuan tu man an jing hlel me lawang ti ngai dan an nei ta a pasal chu tukver chang chuan alu ro chwakin me chia kalvel chu a thlir renga an mi du tak a mu rual chuan anu pui rai por chu vakal phein a tlu deranga in chung lama alo shwai lu don ani he an ro man na ang cha hian yeshwani an tha ma khan mi pani chu an ina an shwai to a kumsom pathum mi mai chhetle ro le kumsom ni mi nula pakhatan niya in chunga shwai lu tin tuin turpe kan tuma ma se an ni chuan angai lo mai kan tha itiin vim khur takin an lo hnola chuwang chuan an himpha ta hlau zo kani ti chuan an bi tum pathum na yeshwan khan an thil chati tumna ngayin yogurt kha alo eve maya ti chuan aboral pha ta ni police te nena he mi te Nupa in pana khachuan alo har huna police te aman tiran hlau wanga thatta anga anin suya ruwa manlok na po umlawang te khan an suya ma se police chuan chutiang zongin an mo velo voili ngot me che khoi chia tan lo tum to ba ka ruang thu rok na tur ip thlingin an lo leilok diam to zo khlata ruwa manlok sa a twal that chu an ni chiang ani avoi khatna tan jun kumsang hi sompalia rorel na mona anin lantira anupui bebe chuan engkima pom veka ma se a pasalero chu a top thlengin a tenawm chhun zoma anupuin engkim arwa man thule ama chu enga ma ain rol velo thu a soive tang ani kur chunga anung chang ringot po hian mipui ati thin rim zwal e mema a pasal hena nula thiang hlim petule rotna siam tu chu bebe ani ngeya miswal takponi ma se a pasal ngei po khan ruah manna kha pompuin a che chwa puya anu puin victim azon no po khan tukvera changin
ami du zong chu alo thli thlai char charani an manachinga reilote nuwa bebe chuan hunan county ya people's hospital a nawashinga anaw neina hospital hi an tha tak ishwanin internship ati na damdoin ngei kha alani zuya now third to medical staff te chuan an thopui an naw ishwani thattu ni ti an shereng an thinpo arim hleya mase engponi se naute chu poisoi lo ani wangin medical staff te chuan an thei topin an enkol chahle thunga naute alo pian nu hian apile potilam zong chuan naute enkol chu an narveka chu wangin thlani atlin rwalin midang hnena fatan pek anita ni China sarkar chuan naute hringtu anule pate record song le naute ne na anin lai china omsong chu an thai bo sak veka naute lo thanlen huna po tual thattu fa anga chiatani chunzom lo nan an ti ni atopa chuan rorel mun chuan thutluk ne siamin an pani chuan shimna sang ber thina apita nge ya an chung thu ngai twa thale tura court deal na po court chuan ano sakmak makani January ni somthum kumsang ni sompanga khan firing squad manga ti hlum anita ni